Ama sa in Black Maroon chung kwa te kan dam tlang hlomim o Christmas le kum thar lim taka in man kan be saya kum thar chi bai thami kan buk ve ka cheu tum kum hi kan zawai tan kum thale ma soma tam tak kan don kum lo ni se ti hi kan tong china ani e ka shitlan dewa wangin ka ho hi alo la fia vak lo ani chuan min lo she thiam ula kan video te khongai te ken melo en sakzel turin kan som boka cheu vok chopek pa in ambari chuan video in an chetla chuan recorda apia dewa changin api le phute chuan an lo nui khia khi a an hlim tlang he chuti lain bodyguard thanem tak an lo lang thuta an bossin ambari chu ina swai ho turin alo tirani ome api le phute chuan an lo rem ti lo hle a ma se engthil nge an du sha chan tumin ambari chu a ho phei ta thowa tuna chuan nula tia sui thei ilo ni ve to a pasal nei to la chang apa chuan alo ti ngal chat mai tunen chuan mo ele Dragon City a chung ko house ber shen chung ko fapa ubinga ngatli e heu minbum in tum le te hi ani lo mo chutiang thil chalu tuk te chu suwe ni ne na in pele dei lo nia nge ge te hi alo ni reng sok chu vele suwe ni chwalo chaple vak vaka Soilo top tori soya yu nau nu iti lau ka chap su ka fanu duat ti in apa chuan alo hau pa anu po chuan nangma wangin a chau phale ta khi chim om lutuk kan tan hian an chia dik takilo ni hi alo ti hloi hloya in tum dik tak chu kau aya chen chung ko fapa ram tui le lo an ti kha min nei tir in tumani mo ambarin ati ta ka chuan an ngoi kur mai suwe ni thidang der po chuan ambari vokshuk na puan lo lek chua a hnim cha mai chu a ming ngal kuk mai arim chelutuk ti in luak tur chuan atlan son ngal chon chon iwati ang lo ve mole anu inati chuan engi kha a har pha dei kha vokai po ina tan chak zo ka ni kha lungai su ubinga chu kani nge yang ma se thil pakhat min ti sakanga yang kapile pute so he khopuya nursing home thapera nunuam tak mangtura inda anga yang pre deposit po million sum ni angai dona nia anthi thlangin anom thei to ang tin apa chu akar ta zaya an fanu duatin kal theilo ani ai chuan ti in apa chuan alo rem ti a rehearsal te ani pui thlapa ka mi hausa chung ko ai mo dona thingtlang se lian ini ti kha a che tur ani lo zaum le changkang takin omang che yu nau nu angin ilwangai dona nia ti in a fui ve luam Hriselo le bur som takanga lana han thi dan vel te po chu alo hne so ve khop mai ubinga chu tlangwan mel chale fing tak ni ma se wheelchair a hlir chuan ani leng hun chu mang thina hausa le ma se nula ke kani in ti chin chuan nei atan chuan an iai rudeu forbok ma se mokor ha a ambari a mo chang chia chuan a khovel chu alo dang lam don ta mel tha ati hle a alo chak phian le ngal heng ho hian an chem ni ka tlan chiat pu yang che savom te po ina an phak zo lo ka ni hi ti in wheelchair a chuan a thut tir lo pa anor chuak ta thut mai USB drive a ru lek chu lo ni in chuta chuan document poimo tak tak alo omani ome khamo kor hai khan alo chan chuak lowa awan nei hle Uncle Jian Zuna chuan su chung ko fanu upazok chu nei tir tumin ma alo la meka secretary po chuan alung oi pui lo hle ubinga ero chuan an fanu upazok chu an nei tir tur chu ani mi alo ti alo sharu vek to a engma a soi boi du lo pi beri chuan mo shi sel lo deu an nei tur chu alom vak lova pasuna ni na an ti ti na changin fa nei tir vat an tum ti ambari chuan alo sharu khiau maya adu ang chuan om atum lo hle ruma alu chia chu alu ati hailut ngal step kal nan ringot po ka chawania minlo puite te avati vel ngai ya ubinga amu chia mai chu adingil ngal zot nimin mai khan lo chan puin a chak zia alo lan tir chiam to si kha pa ber kher khamo poilo min she to lowang ti in a in fui ru ngal mol mol du tak ka hmu nui wang ve ubinga chuan alo ti chat maya
an hi ka nga khopa antivezia sin ati zaya nimina km ni chuang min tlanpui tu kha iwa ang si ve suwen ati le chuan a nia achang chuan ka zia om ve le thina ka tha ka man na sat nu hian ka chau zual thina ni ani chuan tuna khan I chaw hle ni mo ubi nga chuan awi khoi chu ko chuak ma se ambari chuan kon bread lo e tirin a in nel tir ngal thuaya chu chau po chu ni lo ani po chuan thil ai thadu lo ti sha in changte chu alo bar lui ta vaka alem khol khol mai anin koi zui ta chiama khoimuna po ambari hi chu atlei thei ngal mai zela mishi sel lo tak suwe ni ani ti po chu lo in thei ngil le thin ubinga bula chuan chaklo omang tak chuan om zui deuh hnup zela doctorin pumruak ka coffee in a phal lo thu secretary an asoi lain a sandwich te chu alo ei sakle man mo adu lo chung chu ubinga ka a chuan a hno lu ve li a thil ei lain tong lo tur I ha kang ti pa in aka lo hup sak mak bok an che tla chu pazuna chuan alo thleru renga ubinga doctor an tham thei tak lova chuan anu pui zok chu thlem thlu kan tum le ta ni apa khan ubinga so a hrisel lova rei adam to don lo chu wang chuan apa juna thu so oi hle ang che ti in afanu chu alo hril lok diam to nge a ubinga hian anorexia nia chu chuan a chu e chak lo na asiama a chak lo pha ta ni chu wangin boipui vak lo la damdo in lama thon wat chu kila a thaberang ti in a shil CCTV atangin anin belai chu ubinga te chuan an lo ngai thaveka ambari ni na le a seile na thleng chuan an lo chui chuak diam to bok maktak main alo kal thei reng bok ani ambari chuan pachuna chu swal atiru hle a athu anga awm lo chuan anu le pa te chunga phuba alak tur thu a shil phei chuan a phur sawa ei tur tha pelo tura adu zong zong te chu a zo chhuaka chutiang hlir chu pek atum ril ru dai so kani zanrian e na te chuan a ei du zong tak turin bekang le telba ka mai te ni na chungpol choban tui deuh mai chu a bar lui le a tui alo ti phian maya a ei zo vek mai chu chuan pi ber po chu atilom hle pajuna ero chu lo in se ru le deuh chun to a ma se ani po chuan a chu chum chu tui alo ti ve hle tho a hau po chuan enga ma chuan angai du lova pajuna lama chuan changlo angin lang ma se ubinga chuan anu pui chu ala ring chi alova a secretary bak chu tuma rin zo tak tak anei chuang lo a che dan chuan ngong poi tak mai lo nei ngalin chuna chuan contract chu assign pui du ta tlat lo maya chu chuan anu le pa te thin chu atirim hle su group chu an ta che thwai don ni in alang ta an mang ang chuan ambari chu a hau shepan tuma chuti lai tak chuan ambari te nu pa chuan lo lut ve hlol ubinga mel a hmu ta ka chuan suwe ni chuan mel tha atile hle si a alo nei ta lo te chu a in chir ru hle an hmuah chuan nu pa in ngei le lim takang chuan an lang dun ve tlata suwe ni chu anom pui ani thu ambari chuan ala soi zui anu le pa te po chuan an lo chan ngam si lo chaukalama chuan sak thelo lutuk mai ti pa in anu chuan a beng shepa indu du a intir kwala indu du a intir kwala kut in thlak tur kanilave ti in suwe ni zok chu a beng let ve ta shepa an vai chuan an tlurum rum mai pajuna du dan she sa veka ani nei tirawang khan a hotla to chuba ka hlauna anei to lo shim shim bok api le pute manga vobi an tumpo chuan pasal mel tha le fel tak kaniya katina don lo shim shim atizel si an tong sha in ubinga po in ti thei mel deuh chuan alo nui ve suka kapi le pute chunga thil thalo in ti ani vai chuan infanu sam hi kapotchil ve kani mai chuwang chuan kanuna hian lo in rul su min enkol peilova thingtlanga ka seiliana chuwang chuan kadim don haulo chawania ti in atong khum ve sak sak mai ano panlai chang to in an chia phur anga an ngai thlata wang khan an bula tur po in an du lo ni an hokonga chuan ubinga chuan a kutliam te cha tuam saka a khongai ve deuh tlat to
an in hmuh hmasak ber tuma amah tu te kha a pajuna tirte an nih thu te a hrilh ve vek nge nge a pi leh pu te kan turin nursing home lamah chuan an peng haw bawk a an ni pawh chu an lo hrisel tha khawp mai amber idamim tiin an lo kuah vangvanga amber tia an ko wang chuan ubinga khan a rin hlel a hlau si a a pi leh pu te ko dan bik ani thu chu a sui zung zung pickle tui tak mai an lo pe hlo le ngala ubinga chu a ei lui tir le pek eitur tui hnai tak tak te chu a siam sak cheu cheu boka ani tela ubinga thil e tui tel tel mai chu pajuna alom lo hle ma se enga ma chuan an ngai du chuang lo pi ber chu an lama chuan a tangtlata atupa chu hrisel takin omsela adwani kej khata arina apun bela piangin ambari nge na chuan million som apek zia tur thu te a hril nge nge ani po alo phur hle pajuna ero chu alo boy ve tel tel thunga kathui oi lo chuan ichak lo viawang ti in ambari chaw wawa ani la chuan kathu thu ani eng in tiam kam na ma kan nei lo ti in alo swal let ve ngam tlat ubinga ten thom hria a an valu meu chuan alo khoi hrep to pajuna po chuan puitu alo au roi to mai chan po anga ilo to phi a hlo e mai min khoi ve palang ti in kawngkhar te chu an khar thuai thuaya an kal sun ngal nupui kol deuh mai a nei chu ubinga po anui asa deuh tlat to pi ber chuan ambari chu kovin thingthi turin a hrila pajuna po alo zual ko zut zut mai enge thil thlen dan hi han sui fia te ti in pi chuan a zota alung oi vak lo te alang kapi engtin ma ka ti lo ama na lo min haw ke te chu pechak lo le bur som tak ka ni hi engtin nge khatianga ka khoi theyang ni ti in alo chap der ta vak vaka ubinga chuan anu pui thlawang chu alo hausak ve vat bok ma se pasuna chuan cctv footage atangin a hriat vek mayang chu alo ti ta khau mai ambari hlau thong le si chu a thidang der ngal ma se chia hlu in cctv chu a chhiat thu a ron soi ve le chuan ding hluain enge thleng chu kan fin fia nge nge angai ani kapi thiam lo na ka nei lo ka ti to kha cctv footage zong zong en vekila a chiang mayang alo ti ve le thung pajuna chuan ubinga tina tura a thlem lai vel video te kha cctv footage tang chuan an hmuh hlau thong ve le ta thunga keima in ti pal zo ka ni e thiam lo na nei lo ti in a phale ta zung zunga lung oi lo deuh chuan a kal bo ta ni pi ber chuan shen chung ko dan zom tur le thiam ngai te chu ambari ne na chuan zir tira tum ta a ama saberatan ni san hnuaya din tir ani sanbat ti in an soi mai thina hrisel na ta na tha ni in a soi darkar khat chu tiang chuan ading taringa ubinga te chuan shom ati an lo hlau hle na in nuam alo ti em thung sialo in alo ko lu po in din bel le te alo dil hial ma se pi ber chuan thil dang zir tir du ala nei si ui tak chung chuan in chunga chuan a lut thingpui thlit dan sem dan le in dan tur vel te chu anin zir tir le ta a ati dik thlap chuan lo man tan an chung koro banbun man to zet mai chu a hlo thei don ani nawa thingpui khat lung mai chu keng phein a phe khoka chuan a in palpala a tlutur chu ubinga hlau thong chuan a lo chel ta chat mai ehe katupa iding theita lalpa kawan lom takem ti in pi chu arita chel chul maya ni e kapi ani hi ka ne chin ka hrisel na a thachak hle ni banbun kha lo mana tan pe mai la ubingan alauti ta ka chuan api chuan aron bun tir ngala adutlia chuan mi soi thom su chung ku fanu paber chuan pangpar khoi thingpui tui le perfume rim tui te a hre hle ani an ti awang chuan pi beri chuan a thiam thil chu tar lang tur chuan ange na anila chuan vok vul le sahem min ba ka e rong bol ti velo chu atingai si lo a hu phur ru hle a an man chuak mayang ti a hlau phakar chho in po na chuan pi ber chwa shrai chhuaka thingpui a in tira bati halin arim tui taka wang chuan pi chu amu hil zui ta daya pi ber po chuan naute an pai vat thenan an taksa ti chak thei sup tui tak siam sakin a in tira
room pakhata chuan a khung dun tir mak mai an lai dun hle a ubinga phei chu a inbual tawp a inbual hlan chuan vok video bawk chu ambari chuan alo en le a chu video play chung chuan an mu hil zui pi ber erawh chu angai alo tha ve em thung ubinga chuan mu mang thalo tak mai neiin a pajunan lukham hmanga uphrum atum lai vel an nopan lai thil thleng chu a hmu a tho a zuiin pawnah chuan a chhuaka a chuang thla tur chu ambari chuan a bana alo man alo har chhuaka mahse an pahnih chuan an tlak phah zawk a hlo awangin min thla rawh tiin ambari chu kalsawn tur chuan a hrila ani erawh chuan lo duh lovin a pawtlui tang a chak bawka a pawt chhuak thei hloh mai a hun liam tawh a thil tawn pajunan tha a tum dan te leh a nu leh pa boral hnuh a amal thin zia te a invian him theih nana a hrisel lo der dan te leh a pi ina a ngaisak a duhwang anih thu te chu a hril veka a pajuna pawhin a pi ina a ngaisak tak hnu chuan wal au taka a tinat ngam tawh lo thu te pawh a sawi bawk ambari pawh chuan alo khawngai hle a rilru lak pen na tih hlim chu a tum hram ani